kan saw thalai aw ah hian mi tu pawh kan thalai puite an thil an vei zawng an thil tih mek an tuina hlawhtling tur an peih chauh mek na kawngah chona petu tur phuna pekna platform ani a tah hian mi tu pawh hohna nawih ruhna kan nei vek ang hian kan chhung velah hian thil tak tak in phung ru zepui kan nei ve vek bawk kan chani lena tum pe chu aron sui tak am khan he kan pon lam lan dan ngot ni lo hi kan chung ila hian thil in thup ro pui tak au mani ti khami thil in thup ro pui tak pho chu ha kan thil tum chu ani maya chuan kan ni na chu kan chung vil li na chu kan za pui lo apoi mo a hei me an ula ke po hi ka mel hi a thawak lo ni ta lo ma se kan ni na ni a hi he bak chuan mel that vak mai na to lo wa chu ta tak chuan chu kan ni na ni a ka za pui lo wa kamma chon nga manga ya mel tha vak lo mai la enge thian te ta na kom nom tak mi fel tak le mi te du sak tu kan ni thei ani chu tiang bok chuan kan ni na ang zel hi kan man thiam anga ya kan ni na kan pho chuat lan thiam po anga ya in khela i tui lo ani thei in kheli thiam lo veo po ni thei ma se thil dang khan ti chin te in ni na khan zong chin te table te ni se mo tui che ne mo thil dang ne po i lo thiam veo thei chu tiang che chuan kan ni na i thiam i tuina i ni na i lo hre sa ni phei chuan za pui lo la chu pho chho lo chu ke ni chan ni na atum ber le ama chhop chu ani kan video ate hian thalai in a thalai puite a fuina le a motivate na tam tak mu tur om do na kan video atang hianin Mizoram chunga thalai sang te kong sang le ti thil ti sang nei ten an thil ti le an be chho dan te an lo hlotin dan te le an la hlotin zel da konga tan pui tu tur pakhat ani a mitam jok te hi chu hloting vek an lo ni kher lo a an lo ni the kher lo thei chu wang chuanin kan video hi a hludon em ani Mizoram thalai tan hian chu wang chuan kan video ah hian in mi puina in mi support na kan ron nge na kan ron dil bok chewani kan video hi YouTube lama ti chu ani dona kan YouTube channel tur hi thalai o ti in kan da dona he kan channel hi min lo like a min lo share saka min lo subscribe sak turin kan ron ngen a cheu ka